tunchum video at chuan Japanese movie munom The Seeds of Happiness ti hi kanon khel hauli anga a movie omzia le ani na tak shefia zoturin video tira changa atop thlengin milo thlir sak cheu donia movie tira chuan in ngai zong David le Nikki te chuan restaurant changkang taka zanria an lokil duna chutia thilan ei mial lai chuan Nikki chuan abial pa David chu icha a hanti sapa chu vele David chuan zungbun ron la chuakin Nikki chu in nei puya aron som tamaya Nikki maktilu tuk chuan David chu a en ringota changlem lo chuan a hoison le ngala chutia chana a mu tak silawa chuan David chuan in thiam lo devin Nikki ne na chuan thutluk na siam turin hunadu chen mang turin a hanti le ta vela zanri an kil dun zo nu chuan Nikki chu ama a ho in a ho konga chuan pangpar zor na dor mu a chu dor kota chuan signboard ta Seeds of Happiness kan sele ti chulawin tara Nikki chuan makti takina en renga a leita a ti chuan atu ka chuan Nikki chuan a ma zan lama pangpar dora limna chi Seeds of Happiness a lei chu a huana chuan ching ta a Nikki chuan Seeds of Happiness mang chuan anun lungai thak le nin om tak chu thak thei a in be se tlatani chumi nu chuan Nikki chu a na thona mun lama kalin a tho pui nu pakhat chuan Davidan in nei puya a som na chu chang to ti han zota Nikki chuan la chang lo ati sam eta a tho pui nu chuan du tok mai lovin David chu engwanga chang lo nge ani ti te swalna le chat lo na anei le nei lo thu te chu a han zot le a Nikki vek chuan nei lo ati sam le et chu vele a tho pui nu chuan David anen chuan in me ati thule kumthum chung anin zui to awanga an in nei adu pui thu te chu a han shila ma se Nikki ero enginemo amol tlat thung chumi nu chuan a na tho na huna tang chuan ho in akota apuan pho te chu senga chuti lai tak chuan Nikki chuan Seeds of Happiness a chin na huna tang chuan kudron ro chuak chu a mutamaya Nikki chuan le chu han hai le dewin chu a thil chin na huna chuan me chenau pang hi a mutamaya a hlaw lu tuk chu a tre thota chumi nuwa chuan Nikki le me chenau pang chu ron lang le in me chenau pang a chipa thlai tau deuh wa chu in chufai velin chuti lai chuan Nikki chuan makti takin me chenau pang chu a en renga Nikki chuan tunge ani ti le khoi changa local nge ani ti chu zotin nima sela me chenau pang chuan a zo na chu she ang poin om lo chumi zoa me chenau pang chuan Nikki te chung ko thalak chula in chung hun lai vel chu angai chen ti asoi tamaya Nikki maktilu tuk chuan avoi ni nan tunge ani ti chu a han zot non le a chu vele me chenau pang chuan a ming chu Joanna Nikki nu ani thua soi tamai soi chun zom zelin chutia aron lan chan chu Nikki in huana athil chin wang chu ani thu soya Nikki maktilu tuk chuan a thlai chi le chu a han en chiang le vela ma se thil rin hnel om hu ane lo me chenau pang chuan do ta soyani ala ring cheu chu vele me chenau pang chuan Nikki mimal nun shang midangin on sam taka an shat mai lo tur apian ni te apian hlima ari zong tele achadu ber te chu aron soivel ta zata chutia anin biak lai mek chuan Nikki pum chu aril tramani ti sha tak chuan aron rita ruya chu vele me chenau pang chuan Nikki chodu ber chu siam sak atum ta a chuthleng chu do kangin a bol hlo tur te chu a han la khom vel thuaka chutia ain buat sai lai mek chuan a kut chu ati thi pal ta hlau maya Nikki churon kal nain me chenau pang kuta tang chuan thi sen ni lovin thi shing aron hutamai chu me chenau pang chu mishing ni lovin thlai nge yani ti achiang ta ti chuan ei don ta Nikki na han ei cha chu anu siam chin ang nge kha alo ni a ti chuan Nikki po chuan chu me chenau pang chu anu nge yani ti chopom ta ti chuan inkom chawin Nikki chuan Joanna ne na chuan choi ei ve don lovem ni a han ti a Joanna chuan
thlai ani awangin mishing choa e ve theilo thu in a changa Nikki pa chungchang te chu azota Nikki chuan apa chu mun shanga zinkwalin abuai thin thua soya chutia anin komlai mek chuan Joanna chuan in bual adu thu soin nima sila tui ato rual chuan atre ta thot mai Nikki churang taka vakalin shower chu ava off ngala nima sila Joanna lam a hoile chuan Joanna chu alo chang ta thut mai me chenau pang ni to lovin tlei rol aron ni ta ani na taka chuan Joanna chu thlai ani miawa wangin tuya khoile si ka piangin achang chin ti na lo ni mutalo hun ta chutia mutura anin buat sai lai chuan Nikki chuan message adong taral rala phone han en chuan abial pa David aloni a thutluk na siam turin adu chen hun mang turin aron shit le ani Joanna chuan afanu Nikki message chu lo mu ve in a han zot vela mase Nikki chuan abimal nun ani thule lo enroll velo turin ashila chutia ati nuwa po chuan Joanna chuan la zot zelin atopa chuan Nikki chuan abial pa in a propose thute nima sela chan na eng ma la pek shi lo thute chu asoita a Joanna chuan afanu chu in nei na chungchang vela ti pui han tum chuan Nikki chuan kalson tur le khum ni lo thuthenga muzok turin alo shil then thung sitting room lama mutura in buat sai Joanna chuan thlai chi bom chu a muta hlawa a han en kwal vela thuziak a muta a han chiar chuan a nual taruya thuziak chu bollo boma pahin mut zai a rel veta a sin danga chuan Nikki chu a na thona hmuna alo te kwale thuak to a chuti lai tak chuan a tho pui nu le Joanna te in belai chu awa muta thuta chu vele Nikki chu vakal nain a tho pui nu hne na chuan Joanna chu a cousin ani thu chilin Joanna chu a shwai shangta a chuti lai tak chuan David a churon langin Joanna pun a mel chu alo shingala zona khun khan le makpui chu azot ta phong maya Nikki zaklutuk chuan Joanna chu a shwai shang le ngal Nikki chuan Joanna chu a che dana wang chuan azila Joanna chuan ngai dam dilin David nen chuan anin me thule in nei nge se adu pui thu lo shila mase Nikki chuan thil ol sam le thil ti zung thei ani lo thu in lo chang thung chu vele Joanna chuan David chu adu takem ti han zota Nikki chuan o du e ti a changin chu vele Joanna chuan Nikki tet lai chu angai to chuak movie po ron in her danglam ngalin Nikki kumruk birthday lomna a in let Nikki nu le pate po an la duna Nikki chu a present don dora wang chuan a phur to hle ti a sha theya nima sela present a han hon me chuan Nikki chu a hlim le vak lo thung a chan chu present ta na adu tak zok chu magic zungbun ani zok wang ani Joanna chuan magic zungbun chu leitur alo om to lo wanga makeup set chu an leitak thu han shila chu vele Nikki chu lungoi mel takin abungata ma se mela chuan alung oi chia lawani ti a sha thei thung chuta Joanna chuan Nikki hne na chuan lungoi anga omder kher angai lo thu shilin adu ang tak present apek theilo wangin ngai damadil ngal buka chumi nu chuan Nikki chuan magic zungbun chu aladu thu soin Joanna chuan leisak nge a intiam thu a shil ve buka chumi nu chuan Joanna chu magic zungbun zongtur chuan a chuak ta a chu vele movie chu an tun hun man me ka chuan ron in let le in Nikki chuan a hun kal to chungchang engma a sha du to lo thu in a chwa sana Joanna po alung nur hle zan alo ni chuan Nikki chuan atet lai chan chin chu aron she chuak le ta a anu chu ICU khuma oma Nikki chuan lungchia le hlau thong taka clear bak ti thei anei lo akuta chuan magic zungbun a chin chu a hum tat bok movie chu an hun pa nga ya let le in Nikki po ina alo om le to a aru matang chuan thom a shetatlat mai man mo taka a han kal chuan Joanna chuan thom no dana vel chu alo hai chiama
Nikki chuan top tura ti in Joanna ero chuan magic zungbun kha ala kolle kollo azot ngal chu vele Nikki chuan azungbun chu la chuakin Joanna chu apeta a Joanna chuan chu zungbun chuan hlimthla tam tak a sha chhuah tir thu soin Nikki chu chung hlimthla te chu ala she ve rengem ti han zota Nikki ero chuan nun hlui engma a sha du to lo thu lo changin zungbun chu alak saka chu zungbun chu omlo sila chuan anu po boral lo tur thu soya anu chu zungbun azon nalama accident to ka boral aloni Nikki chuan anu thi chan chu ama wang nia in ngain zungbun po chu apai bo ta daya amamo to lo thu le hlim na engma a phu ve lo thu soya hei wang hian ani pasal nei po lo du mi lo ni Joanna chuan afanu chu hnem ngial atum po in thei si lo Nikki chuan Joanna chu kalbo tura shilin alo lan ve ma a hlim jok thu soya chu vele Joanna po chu a chuak ve ngal Nikki chu akhuma mu in alo lang le a pon lama han hoi thoven a han tuma ma se ro pui van non na satakina sur si Joanna ne na ngai dam dil tura kalatum chuan Joanna reng mu tura lo om to lo chu vele in ngai to harin ro asur na sat em wangin anu Joanna chu ro chuan alo ti chiat vek lawin pon lama chuan anu zong tura chwa chu atum le ta a akalpa chuan bol hlo bom chu palbo palin achunga chuan thlai chi boma thu in ziak chu lo omin thlai chi dam hun chung chu kar khat che ani thu alo in ziak kala tuipek chat ani phei chuan chu ai rei lo po ani thei thu alo in ziak tel bok chu vele Nikki chu pona chuakin Joanna thil zong mial mial lai chu awa muta a awa thlen phei me chuan Joanna chu lo chan bel le in nutling pa ngai alo ni ta chutia lo pui thlin ta ka wang chuan Nikki po chuan Joanna chu kanu ti na kau ve ta a Joanna chuan athil zon lai chu zong chun zomin athil zon chu magic zungbun khani Nikki ero chuan ro sur hnuaya om reng chuan adam hun chung a toy tur thua shila nima sela Joanna chuan zungbun chu mu phot adu tlat si reivak lawa zon le hnu chuan zungbun chu amuta zungbun chu la in Nikki chu hlana atopa chuan afanu zungbun du tak chu akut nge ya pek thewanga alom thu soya chumi hnuwa Nikki in anu in chung lama shwailu atum chuan alo tlai zota Joanna chi pa pangpar churon tla in Joanna po alo bora le don ta chu vele Joanna chu lu hain atluta thuta ahun top aman mek lai chuan afanu chu alangai sakin alangai to em renga Joanna chuan hun malama Nikki zungbun le saktura achu awanga thina hial alo to pha kha a in chir lo thu soin chance dang po nei le se afanu thil du zong le saktur chuan engpo huama achwa le tho tur thu te chi soin Nikki po in anu chu angai thin zia shilin lung chetakin anin poma chuti lai chuan Joanna chi pa pangpar nu nung ber chu aron tale ta Joanna tho ka top don ta chu vele Joanna chuan Nikki me chenau pang fel le du om sing tunu ni tura alo om ve chu a in chuan thole alom thu soya Nikki ne na chuan hlim reng tura cha in afanu bana chuan athok to ber chu hi pin avoi ni nan Joanna chu alo boral le ta sin danga chuan Nikki po in anu thuron ange chuan David chu pasala nein mipui thutna zinga chuan Nikki pa po delve in akuta chuan Nikki nu Joanna thalak chu anon kengwa wa boka Nikki chuan anu thalak chu enin kanu kalomi ti in movie chu atop tani ole engponi se tun chumatan chuan khati chin kha leri mai sila video top thlenga milo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule